Awle, ngaithlatute chibai leh vek u le. Tun tumah chuan Lal fanu vanduai tak mai, sam nei lova lo piang chhuak, miten an hmuhsit em avanga a nun hreawm leh lungngai taka hmang thin chanchin ngaihnawm leh zirtirna nei tha em em mai ka lo sawi dawn a ni. Hmanlai hian Lalram pakhat a va lenawl an tih hi a awm a. Chu Lalrama mitinte chuan sam mawi tak an neih vek avang chuan Sam mawi Lalram tiin an Lalram hming chu mite chuan an vuahsak nghe nghe ni. An Lalram pumpuiah chuan an Lalfanu hmeichhe naupang Julie sam chu a mawi chung chuang bik hle a. Amah chu hmeichhe naupang fel leh hmeltha em em mai a lo ni sa reng reng bawk nen a nu leh pa te hlawm a hlawh mai bakah chuan an lalram chhunga mitin te ngaihsan leh duhsak a hlawh em em mai bawk a ni. Lal fanu naupang zawk Pandura-i a lo pian chhuah pawh chuan Lal chuan a fanu upa zawk Julie ang thovin sam mawi tak mai a rawn neih ve leh a beisei a. Mahse, vanduai thlak tak maiin an beisei lo zawk thil chu an chungah chuan a rawn thleng ta tlat mai a. Lal fanu Pandurai chu kum nga a lo nih ve hnuah pawh chuan sam pakhat mah a la nei reng reng lo a ni. Chu chuan a nu leh pa te, Lal leh Lalnu chu a ti lawm lovin an rilru a hnual dun hle mai a. Lal fanu Pandurai chu anmahni fahrin ngei ni mah se, a lu kawn avang chuan an fanu upa zawk Julie ang chuan an ngaina thei lo va. Chuvang chuan Lal fanu Pandurai chu an en hrangin a hnaihah pawh an awm duh reng reng lo a ni. Chu chu Lal fanu Pandurai chuan a lo hriat thiam ve vek si vang chuan hreawm a tiin a lungngai thin hle a. Amaherawh chu A u Julie erawh chuan a en hrang ve lo mai pawh ni lovin englai mai deuh thuin a kiangah chuan a awm reng thin a. Pandurai chuan a lukawng avanga mahni insitna nasa tak mai a neih palh a hlauh em avangin englai pawhin a thlawp a ni tih lantirin a fuih sauh sauh reng thin a ni. Hun te lo kal zelin Lal fanu Julie leh Lal fanu Pandurai te pawh chu nula an lo ni ve tan ta a, Lal fanu hmeltha em em mai an lo ni ta ve ve a. An unau chuan an inhmangaih tawnin an thil tihna kawng tinrengah chuan an inzui deuh chawt reng mai thin a ni. Amaherawh chu a unaunu Julie chuan hmangaihin ngaihsak em em reng mah se, a nu leh pa te erawh chuan an hmangaih ve loh avang leh an en hran bik em avang chuan Pandurai chuan hreawm a la ti reng tho va. An unauva an lo awm dun lai te chuan a nu leh pa te chuan a unaunu Julie chu lo ko hrangin Hlim takin an titi pui thin a. A nu leh pa ten a u Julie-i an hmangaih bik zia leh an duh bik zia te a mit ngeia a han hmuh chang te chuan a lungngaihna leh hrehawm a tihna te chu a lo zual leh ta thin a ni. Chuvang chuan Lal fanu Pandurai chuan tih dan tur a ngaihtuah ve ta a. An lalram chhunga dawi thiam zawng zawng te leh doctor thiam tak tak mai te chu kokhawm tirin sam a neih theihna tur atan chuan amah chu tanpui turin a hnena lo kal apiang te chu a lo hrilh hlawm a. Mahse, doctor thiam tak tak mai te leh dawi thiam ropui tak tak mai te pawh chuan An theihtawp han chhuah ve bawk thin mahse, Lal fanu Pandura-i insam a neih theihna tur atan chuan engmah tih theih an nei thin si lo a ni. Lal fanu Pandura-i a beidawn em em tawh lai chuan an Lalram pumpuia dawithiam ropui ber mai chu Lalina chuan lo kal vein a dawi thil tih theihna chu a han hmang ve leh ta a. Chutah chuan Lal fanu Pandurai pawh chuan beiseina sang tak mai a lo nei ve leh hman a. Mahse, chu dawithiam ropui ber mai pawh chuan a theihtawp han chhuah ve leh mahse, Lal fanu Pandurai sam neih tir tur chuan Ani pawh chuan engmah tih theih a nei leh ta bik chuang lo a ni. Chutah chuan Lal fanu Pandura-i rilru natna leh a beidawnna chuan a vawr tawp thlengin a insum theihna te a hlauh ta vek a. Chu dawithiam chu nasa takin a an khum ta chiam chiam mai a. Nang pawh hi dawithiam ropui tak tiin i inchhal a ni lawm ni? Engmah tih theih pawh i nei chuang bik lo a ni maw? Tumah hi in lak tlak lo a nih hi tiin a an khum ta phiar phiar mai a. A dawitiang ken lai te chu laksakin chhuatah chuan a vawm chhiat sak ta a. Dawithiamnu chu Lal fanu Pandurai hmaah chuan ṭhingṭhiin insum hram hram turin a ngen a. Lal fanu, khawngaihin duh tawk teh. Hetiang taka i chet hi a ṭul miah lo a nia. Thil engkim i tihchhiat hi i tan a ṭha dawn lo a ni. I inchhirna tur thil chu ti lo hram ang che, a han ti a. Mahse, Lal fanu Pandurai chuan a thusawi chu eng atan mah lo ngai lovin, Lal ina chhiahhlawhte leh vengtu sipai ho hnenah chuan dawithiamnu chu Lal in atanga hnawtchhuak tura hrilhin a tiang a tihchhiatah pawh chuan engmah pawitihna nei awm pawhin a lang reng reng lo a ni. Chumi tukah chuan Lal fanu Pandurai thinrim leh rilru na em em a a pindan a lo awm lai chuan a unaunu Julie chu a pindan chhungah chuan bawm rawn keng chungin a rawn lut a. Pandurai chuan, Enge i lo tih dawn? a lo ti hluk a. Julie chuan a bawm ken chu Pandurai hmaah chuan zuk dah pahin, Naktuk atangin school i kal tan ve a ngai tawh a ni. Chuvangin thil pek tha tak mai ka lo ken sak che nia aw, han en mah teh, i duh ngawtin ka ring, tiin Pandurai chu a hrilh a. Panduraiin chu bawm chu a han hawn chuan a chhungah chuan sam lem mawi em em mai hi a lo awm a. A unaunu Pandurai chu a hlim viau tura ngaiin Julie chuan hlim takin a lo nui deuh sang a, mahse a beisei lo em em maiin Pandurai chu a thin a rim ta zawk tlat mai a. Julie hnenah chuan, Nang pawh hian min nuih zatin min hmusit tihna a ni maw? Heng sam lem te hi min deuh zawh nan min rawn pe ni hi tih pahin a lo an khum ve leh ta chiam mai a. A nau che zia chuan Julie chu a ti hrilhhai hle a. A nau hnenah chuan thil awmzia hrilh a, han beng daih ngial a tum pawh chuan Pandurai chu a insum theih miah si loh avangin Eng thil mah a hnenah chuan a sawi thei ta lo va. Pandurai chuan pawn lamah chuan namsawn dawr dawrin kawngka chu a khar hnan ta daih a ni. Lal fanu Pandurai chuan a unaunu Julie-in samlem a pek chu lo duh chiah lo mah se, School a kal ngei ngei a tul si vang chuan school-ah chuan samlem chu a lu-ah chuan a vuah ta tho va. Mahse, a hlauthawng em em a. Miten a lu kawng a ni tih leh sam lem a vuah mai mai a ni tih an hriat chhuah a hlauh em avang chuan miten an lo biak ve chang te pawh chuan an bulah pawh a awm tha ngam lo va. A thuruk chu miten an lo hriat chhuah a hlauh em avang chuan tumah chu melh pawh a melh ngam lo va. Mite bula awm chu a hreh tlat avang chuan thian kawm tur tumah pawh a nei ve lo va ni. Chutiang chu a dinhmun a nih laiin a unaunu Julie erawh chu school-a naupang dang ho zawng zawng te chuan Lal fanu a nihna avang leh A sam mawi tak mai avang chuan an ngaisangin a thian nih te chu an duh tlang em em a. Chungte a han hmuh chang te chuan Pandurai chuan mahni inkhawngaihna nasa tak mai neiin a unaunu ngei Julie chu a itchik ta hle mai a. Chutiang chu a rilru put hmang a nih tlat si vang chuan a unaunu nena an inkar chu a lo hla telh telh a. Julie-in a thiante nen an zingah chuan lo tel ve tura a han sawm chang te pawh chuan tel ve duh lovin ngawi rengin a kalsan daih mai thin a ni. Nitin school-ah chuan kal ve reng tho mah se, Pandurai chuan thian kawm tur tumah a la nei lo va, amah a inlak hran tlat avang chuan tu bulah mah awm a duh si lo va. Chuvangin mite pawh chuan kawm tumna leh han hnaih tumna pawh an nei tawh lo va. Amah chauh chuan mal taka awmin a nun a ngui thin hle a ni. Chutiang chu a dinhmun a nih tawhna ka laiin thil tha lo tak mai a chungah chuan a rawn thleng leh ta tlat mai a. Nikhat chu mi lo dinkhawmna bula a kal phei mek lai chuan hmeichhia pakhat chu a lam pan chuan lo kal vein an insupal ta a. Pandurai chu leiah chuan tluin a tlukna lamah chuan vanduai thlak tak maiin a sam lem chu a lo tla palh ta hlauh mai a. Miten an hre chhuak palh ang tih hlau em em a, hun rei tak a lo thup ve chang chang thin. A lukawn thu chu mi zawng zawng te hmuhah chuan hailanin a lo awm ta a. Lal fanu Panduraiin sam engmah a nei lo a ni tih miten an han hmuh chuan mak an ti tlang hle mai a. An lalram chhungah chuan lukawng tumah an awm ngai lo avang leh an vawikhat hmuhna a nih bawk avang chuan Lal fanu Pandurai lukawng chu mak an ti tlangin nuihza siam nan an hmang ta a. A la hre ve lo midang hote pawh chu lo kal khawm zelin an rawn din hual tuau tuau mai hlawm a, an nuihzat pah zel bawk a. Pandurai chuan hrehawm a ti em avang leh a za em avang chuan hawi pawh a hawi chhuak ngam lo va, a hmai chu hupin lungchhe takin a tap ta ringawt mai a ni. Chu thu chu Lal fanu Julie pawhin lo hre vein hmanhmawh takin a unaunu Pandurai bulah chuan a rawn tlan ve nghal vat a. Chulai hmuna lo awm hote hnenah chuan duh tawk tawh rawh u, eng thil nuih zat thlak nge awm? Engvangin nge in lo nuih chiam chiam mai ni? tiin thinrim takin a rawn hau nghal bawrh bawrh a. An zinga mipa pakhat chuan, Engvangin nge kan nuih lovang? Lal fanu Pandurai hian sam a nei hleinem. Lal fanu Pandurai hian sam a nei miah lo a nia tiin a aia nasa lehzual zawkin a lo nuih zat vel a. Lal fanu Julie chuan, Tunah hian ka unaunu Pandurai hnenah hian ngaihdam dil nghal rawh u tiin a han sawi leh ta a. Chutah chuan Lal fanu Julie chu a thinrim tak zet a ni tih an hrethiam ve ta a. Chung mi hote chu chulai hmun atang chuan an kalsawn ve ta hram a ni. Chutia a thuruk hailan a lo nih takah chuan Lal fanu Pandurai chu school-a a han kal chang apiang chuan an school-a a chimawm zual hote chuan fiamthu thawh nana hmangin a sam lem chu an pawh thlak sak ta ziah mai a. Nitin mai chutiang chuan a sam lem chu pawh thlak sakin bawlhhlawh bawmah te an paih sak a. Pandurai chuan hreawm a tiin a lungngaihna chu a zual tel tel a, a tawpah phei chuan a tuar zo ta lo va. Thinrim taka an in lamah chuan tlan hawngin a pindanah chuan a tlan lut a, kawngka a inkalh khum ta a. A unaunu Julie chuan lo um zui vein Lal fanu Pandurai hnenah chuan kawngka hawn sak turin a han au lawm lawm a. Mahse Pandurai chuan lo hawn sak duh lovin a unaunu Julie chu kalsan tur leh amah chu ngaihtuah tawh miah lo turin a lo hrilh a. Julie chuan, Khawngaihin kawngka hi lo hung hram teh. He buaina hi kan pahniha sawi felin chinfel dan tur kan ngaihtuah dawn alawm tiin han thlem leh ngial mahse Pandurai chuan kawngka chu a la rawn hawn sak duh chuang lo va. Nangte chuan engtin nge maw min hriatthiam tehlul ang ni? Nang chuan sam mawi tak mai i neih avangin ka nu leh pa ten an duh em em che a, chu mai bakah chuan school ah te pawh naupang dang zawng zawng ten an ngaisang che in kawm loh che an hlau em em a. Kei erawh chu tuman min duh ve lo va, chu mai pawh chu ni lovin hmuhsit leh fiamthu thawh nana hman ka ni reng zawk a nih hi. Chutiang chu nih laiin Engtin nge ka dinhmun hi i hriatthiam theih teh lul ang ni? Keimah ang hian i lu han kawng ve si lang chuan mite hmuhsit leh nuihza siamna te i tawk ve anga, chutiang a nih chauh chuan ka dinhmun hi i hrethiam ve thei chauh vang, tiin a lo chhang a. A unaunu Julie chuan hrethiam tur leh kawngka hawn sak hram tur chuan ngen lawm lawm mah se kawngka chu a hawn sak duh chuang miah lo a ni. Chuti lai chuan Lal fanu Pandurai bulah chuan meikhu dum tak mai hi a lo chhuak a, chu chuan a mit a la ta hle mai a. Meikhu chu a en reng lai chuan meikhu kar atang chuan dawithiam hmel tha tak mai hi a rawn lang ta hlawl mai a. Pandurai chuan mak ti taka lo en chungin, Tu ngei ni? tiin a lo zawt a. Chu dawithiamnu chuan, Tu nge ka ni tih chu i hriat a pawimawh lo ve. Chumi ai chuan samsei leh mawi tak mai i neih dan tur hi a pawimawh zawk lo maw? Lal fanu, samsei mawi tak mai neih ve i duh ni tiraw? Chu chu kei hian ka tihsak thei che nia aw, tiin a han sawi ta a. Chu thu chuan Lal fanu Pandurai beng chu verh hle mah se, a hma zung zunga dawithiam dangte pawh an lo hlawhchham vek tawh thin si vang khan a ring zo tawh lo va. Chuvangin dawithiam nu hnenah chuan, Chu chu ka ring chiah lo a ni. Tuman min tihhlawhtlin sak thei ngai hleinem. Nang pawh hian sam ka neih theihna turin Engmah min tihsak thei bik chuang lovang, tiin a lo chhang a. Dawithiamnu chuan, Awle, i awi si lo chuan keiman kan intir dawn che mi? tih pahin a dawitui ken chu a samah chuan tlemte hi a han leih zeuh va. Reilote ah chuan Panduraiin a lo en reng lai chuan chu dawithiamnu sam chu sei leh mawi tak mai hian a rawn chhang ta a. Chu chu a han hmuh chuan Pandurai chu a phurin a hlim ta hle mai a. Dawithiam nu ina magic damdawi tui ken chu laksakin a lu ah chuan a vai chuan a han leih zo ta vek a. Chu veleh chuan rangkachak rawng samsei leh mawi em em mai chu a lu ah chuan a lo awm ve ta a. Pandurai hlimna chu a nasaiin a mumang mai a niang tih a hlau hle a. Darthlalang hmaah va kalin amah chu a han in en a, Tunah chuan samsei mawi tak mai ka nei ve ta tiin hlim takin a au chel chul mai a ni. Mahse, a hlimna chuan a daih rei lo kher mai le. Chumi hnu rei lo te ah chuan a samte chu anmahnia lo chein a taksa chu an rawn vial bet ta tlat mai a. Chu chuan Pandurai chu a ti hrilhaiin a hlauthawng hle bawk a. Dawithiamnu hnenah chuan, Eng thil nge thleng ta hi? Enge awmzia? Khawngaihin min tanpui teh, tiin a au leh ta chel chul mai a. A mang ang au thawm chu a rin em avangin kawngkhar pawn lama lo awm a unaunu Julie chuan lo hriaiin a naupan Dorai chungah chuan thil tha lo a thleng a ni a ring a. Chuvangin kawngka chu nasa taka chawmin kawngka chu lo hawng turin nasa takin a au leh ta vak vak a. Mahse, tuman kawngka chu an rawn hawng si lo va. Chuvangin a mang an em avang chuan amah chuan nasa takin kawngka chu a chum ta vak vak a. A theih tawpa a nam vak vak hnuah chuan kawngka chu a nam hawng thei ta hram a. Tichuan pindan chungah chuan a tlan lut ta nghal vat a. A naupan Dorai chhuatah mangan hmel taka a lo let reng mai chu a va hmu ta a. Pandurai bulah chuan tlan phei nghalin tanpui a han tum a, mahse a thei tawp chhuah mahse a samte chu a ti che sawn thei eih lo a ni. Chutah chuan dawithiamnu chu lo tawng chhuakin, Eng thil mah kha a tangkai lo vang. Tunah chuan i unaunu Pandurai kha chhanchhuah thei leh tanpui thei a ni tawh lo a ni, tiin a rawn sawi a. Julie chuan, Nang hi tu ngei ni? Ka unaunu chungah hian heng thil hi engvang a ti ngei ni? tiin a lo zawt a. Chutia Julie-in a han zawh ve leh chuan Dawithiamnu chu a nihna dik tak nen chuan an hmaah chuan a rawn inlan ta a. Amah chu kum tam tak kal ta a, Panduraiin a dawitiang a tihchhiat sak tak, Lal in atanga a hnawhchhuah tak kha a lo ni reng mai a. Pandurai chuan mak ti taka lo en chungin, Nang maw? a lo ti a. Dawithiamnu chuan Pandurai hnenah chuan, Min lo la theihnghilh lo ang hle mai Pandura. Kum tam tak kal ta a, ka chungah mawi lo tak mai a, i chet avang leh ngaihdam ka dil lawm lawm chung che pawh a, min ngaidam duh lova, ka dawitiang min tihchhiat sak avang leh Lal in atanga min nam chhuah tir tak avang khan zirtirna pe tur chein hetah hian ka lo kir leh nih hi tiin a sawi ta a. Khatia Lal in atanga Panduraiin muchhit taka a hnawh chhuah tak hnuah khan dawithiamnu chu a thinrim em avangin Lal fanu Pandurai laka phuba lak tumin a lo inbuatsaih char char mai hi a lo ni a. Panduraiin a magic tiang a tihchhiat sak avang leh a magic damdawi tui te a paih keh sak vek bawk avang khan a thil tih theihna te nasa takin a hlo va. Mahse hun rei tak mai theihtawp chhuah a beih chang chang hnuah chuan a inbuatsaihna te chu tihhlawhtlinin a lo awm ta a. Pandura-i zirtirna pek tum chuan Lalina a lo let leh a ni. Pandurai chuan dawithiamnu hnenah chuan, Khatih lai khan ka thinrim em avang leh ka rilru nat em avang khan ka insum thei lo va, chuvangin i chungah thil tha lo tak mai ka ti tih ka hria e. Khawngaihin min ngaidam hram rawh tiin tap zawih zawih chungin ngaihdam a dil ta a. Lal fanu Julie pawh chuan dawithiamnu hnenah chuan a unaunu chu ngaidam hram turin a lo ngenpui ve bawk a. Lal fanu Julie-in a unaunu a hmangaihzia te a han hmuh chuan dawithiamnu rilru chu a khawih ta hle mai a, chuvangin Pandurai chu ngaihdam a duh ta a. Julie hnenah chuan. I unaunu chu ka ngaidam ange, mahse a laka ka dawi hi chuti maia sut leh thei a ni lo a ni. He dawi hi sut a nih leh theihna tur atan chuan hmanraw pawimawh tak mai ka mamawh tlat a ni, tiin a sawi ta a. Lal fanu Julie chuan, Chu chu eng thil nge ni? tiin a lo zawt vat a. Dawithiamnu chuan, He lalram chhunga sam mawi ber mai ka lak a ngai dawn a ni, tiin a lo chhang a. Chu veleh chuan Lal fanu Pandurai chuan, Ni lo, chu chu ka rem ti lo a ni, a lo ti vat a. A chhan chu an lalram chhunga sam mawi ber chu a unaunu Julie sam a ni tih a lo hriat vang a ni. Mahse Julie ve thung chuan dawithiamnu hnenah chuan, Awle, chu chu ka rem ti e. Ka unaunu chhan chhuah a nihna tur a nih dawn phawt chuan ka sam chan hi pawi ka ti lo a ni, a lo ti a. Chutia Julie-in rem a lo tih takah chuan dawithiamnu chuan a magic tui chu hmang lehin Lal fanu Pandurai sam chu a lak kian sak ta a. Mahse, a lo sawi lawk ang nge chuan Lal fanu Julie chuan a sam sei mawi tak mai chu a chan ve ta thung a. A unaunu Pandurai ang chuan a lu chu a lo kawng ve leh ta a ni. Amah vanga a unaunu Julie-i lu lo kawng ve ta a han hmuh chuan Pandurai chuan hreawm a tiin a lungngai hle a. A u hnenah chuan, Engtin nge hetiang thil hi i tih tak mai? Tunah chuan miten an ngaisang tawh dawn lo che chin. Keimah angin mite nuihzat leh fiamthu thawh nana hman te i tawk ve fo tawh dawn asin tiin lungngai takin a lo sawi a. Julie chuan hlim taka lo nuih var var chungin, Chu chu eng atan mah ka ngai hleinem. Sam tel lo pawh hian mite ngainat ka la hlawh leh tho dawn alawm, tiin a lo chhang a. Chumi hnuah chuan Lal leh Lalnute pawhin an fanu Julie chunga thil thlengte chu an lo hre ve ta a. Hmanhmawh takin an rawn kal nghal a. An fanu pahnihte lukawng ve ve an han hmuh chuan an rilru a nat em avang chuan an insum thei lo va, lungchhe takin an tap zawih zawih a. Lal fanu Julie chu an han kuah a, an hnungah chuan Pandurai chu inthlahrung tak chungin a lo ding reng a. Lal chuan Pandurai chu kovin an bulah chuan kal ve turin a hrilh a. Pandurai chu inthlahrung deuh tak chung chuan a nu leh pa te bulah chuan a han kal ve a. A pa chuan hmangaih leh duat takin a lo kuah ve ta a. A vawikhatna atana a nu leh pa te hmangaihna leh duhsakna a han dawng ve ta chu Pandurai chu a lawmin a hlim hle a ni. Chumi tukah chuan Lal fanu Pandurai leh Lal fanu Julie te chu an unau chuan school ah an kal dun a, sam lem pawh an vuah lem lo va. Miten an lo hmuh chuan mak ti taka lo en chungin an lo sawi sep sep hlawm a. Mahse, Lal fanu Julie chuan eng atan mah a ngai lo va. A hmaa Lal fanu Pandura-i lo chhaih nawmnah fo thintu chuan a hma anga lo tih leh tumin Lal fanu Pandurai leh Julie te chu a lo chhaih leh ta a. Mahse, Julie chuan confi em em mai hian, Engtin nge ka tiang khan min tih ngam zawk? Sam kan nei emaw, nei lo emaw, keini hi Lal fanu kan nih hi. Inchhungkaw chungah thil tha lo tak thleng tura i duh te a nih loh chuan min hmu chita min nuihsawh tawh lo turin ka hrilh che ni tiin a hnenah chuan a han sawi ta a. Chutia Julie-in a sawi ve leh chuan chu pa chuan a hlau ta em em a, chhaih zui ngam tawh lovin an lak atang chuan a insaseng ta vat a ni. Chutah chuan a unaunu Julie chuan amah ang lo tak maiin a lan dan te chuan amah a inrintawkna te a hlauh tir chuang miah lo a ni tih a hre ve ta a. A u kaihhruaina leh venhimna zarah chuan Pandurai pawh chu mahni inrintawkna te lo nei ve zelin a lan dan avang chuan a rilru a tihreawm leh duh tawh ngai lo va. Mite chuan an hnung lamah te lo sawi sep sepin lo nuih zat leh thin mahse eng atan mah a ngai duh tawh bik lo va. Amah a inngai hlu a, a nihna ang anga amah a inpawm a nih phawt chuan mi tu mahin an chhaih zui reng peih dawn lo a ni tih te a hrethiam ve ta a ni. Awle, kan thawnthu ngaihthlak tak atang khan zir tur pawimawh tak mai kan nei leh ta e. Kan pianphung leh kan nihna te chu eng ang pawh ni se kan inzahpui lo va, mahni inring tawk taka kan awm a nih chuan kan nun a hlimin kan rilru a zalen ang a. Kan thil tihna te pawh hlawhtlinna kan chang thei zawk dawn a ni. Chutiang a nih lova, mahni insit reng reng leh midangte awt reng renga kan nun kan hmang a nih chuan kan rilru a hrisel thei ngai dawn lova, chu chu midang ni lovin keimahni bawkin kan tuar zel dawn a ni. A pawimawh ber leh ta chu Pathianin min siam dan angah lungawiin kan nihna te hi pawm thiam ila. Min siamtu Pathian thu awiin amah chawimawitu nih tum tlat ila. Pathian kan ṭih a, a thu anga kan nun kan hman a, dik taka kan nun kan hmang a nih phawt chuan eng ang mi pawh niin kan lan dan chu eng ang pawh ni se mi tumahin min hmusit thei ngai dawn lo a ni.